Sachana thil ton mak chu voi khat chu ka thian pa kai dinga teina ka lenga kan ti mol mol lai chuan kai dinga chuan anwa wa chuan sakhitlan chan tur om thule thang te po ado sa thu te chu min rila ani chuan aman lo wanga achan lo thu te chu asoi boka ke chuan ti tur em ka ni lo bok nen atuk lama chuan ke ma chuan chang tur chuan ka bakal ta ni kabat hen chuan thian pakai dinga thang te lo do sa chu alo nuam phian maya zumbur tur te ka sa ta ka thu chho thuaya ka thu ta tang chuan rei po alani lo wang tia chuan ka chaka tang chuan thom chu aron reset set thina hetia ka chan lai hi fur lai niya na thel te chu aron rede san thina makdu mai chu hetia nga thomom lai hian ama taka mu tur om lowa ken ring lai chuan aramo lampan chuan thom chu aliam phei zui ta ni are de wang ta tia chuan ka chuka ka hoda nal mai ni zana chuan kai dinga te lama chuan ke boka baleng phei leya ka thil ton vel kan hril chuan ani chuan voi thuma chan to thole ama taka mu theilo chuan chutiang chuan thomran nei renga wangin ke chu mino chan tir ve ni ti te chu asoya ama la chu alanui hur mai le ngal khami tuma ka thil ton zit kha chu ataka mu tur han lau em tur chom lo ma se athil ti vel kha omje nei taka ron thlenga ni bok nen amak ka ti ve khop mai akum chu ka chiang ta chi lova lung leilama JCB khala na ka thola ya na ka tho zwa chuan khuwa chu athim tran towa ho mai tum chuan kan kholama chuan ka jan chu ata chutiang ka tlan pa chuan kau para chuan Justin Bieber hla te chu ka play ya ka thiamang tok chuan kan jan pui veang longa keini le ka thiam lo di taka kan sa sual nok maya mani chau chuan kanui hur mai ni chutia ka JCB ya chuang pa hla ngai thla ka tlan lai chuan JCB lai tina achun phak lo dewa chuan no pang pakhat hian min lo phara din katum chuan kan ngai tua chianga tunang zana chuan aniang no pang chu mihring pa ngai ni karin lo thu te chu ka ngai tua ka tlan pel deuh chau tia chuan motor chu gear sang da po chuan atlan chak thei ta reng lo mangang zut mai chuan pathian hna te chu ka play ya hemi nuwa po hian tlan chak thei chuang lovin muang changin kholo om masaber ka thlen chuan riana tur te ka zong chop ta tok mai ni atu khoin nuwa chuan engma danglam tok to lovin kan kholama ka ho ta ni khami tomano pangkha tu tak niang mo ti hi tun thleng hian kalangai tu rau thina ni tuna karan soi tur hi lokan ha lai kan thil tona niya ram huai na tho lamani lova pathianin min ven him dan karon soi dona ni akum chuka chiang ta chi lova lungsengo chu khotlang chuan lova kan the ta number te kan po nuwa chuan kan lo tur chu kan wa ta lo po kan nei jaw hlum khop maya lo hal lo hun chuan ka pa nen chuan kan hala ke chu among lam de tum chuan kan lo ba mong lama chuan ka chuka chutia aron rik tak po pa chuan ke po chu dep tur chamau kara chuan kalut kan de chi chuan ka chhona lam tura ka ti ba lo lama chuan mei chu akang lu tatlat mai le thi chu athona sabok nen ke tan chuan chuangai na hom to lo nen luite chu chem chuan ha in chutia ka hailai la chu mau te chu aron kang ri phei pop to maya aron kan chaki ma wangin ka hai chuna chuan ka boklut ve tok maya ka bolai chuan mau te chuan ron delin ka tlo son thuaya chutia ka om lai chuan ka tong trai char bok al zwa chuan kan lo lu mi om na lama chuan ka chowa hemi tum hian mi reng khan ka thilo reng kha alo ring to lova mi zong khan khami tuma thlit ho dan te kha chia tok chu anuman rin thu te anlo soina samai khami tuma ka dam chhuana chan ni ka ria chu ka tong trai na kha pathian in changa ka nga ya
khamitum ka thil ton zet kha chu kadam chung zong hian ka hria reng to tur thil ani be chiang ani voi kha chu ka thiam pa nen sial suk lama son mithiral turin azana zanin kan chhuwa ka heta kan kalna hi karin nania chamringa chau kan neya kanei khama chuan sial suk lampan chuan kan chhuak le thuaya hetia kan chhuwa no chamring le sial sukin kar vaio tam tia chuan kan rala tang chuan motor light eng chuan min lo chhuna hetianga min chhun tuina min chhun na om kan va thlen hian mak deuh mai chu motor reng kan tok lova apel deuh hleka te chuan kan ngai thalo chu kan ding hiang renga an accident time otia kan hanin po choneng ma no ma kan mulo bok nen chuale mai tumakar kan lu chuan ka thian pa chu lau nei ti hria takin motora chuna ron lu ta tlan ro ram huai ka mu aron ti tamaya ke po chu chak tak chuan katla na hemi tuma katlan zet kha chu motor ka khal to zong ka tlan chak berani hial ome apia dewa chuan pickup chu ka to ka anni chu kan hanzo chuan motor an ma an kal lo thu te chu an ron soya kan hmun lai vel chu a hran thu te min hrila hemi nuwa hi chuan engma hlawm dang kan tok lova mithi kan ral zo po hian en lai chuin kan ho tanal nal mai ani hemi nu tang hi chuan zana hian kar konga kazin ngai tamang lovani kathilton kumsang hi pathum khanin keini hi thingtlang khote takte akanoma kan khuwa hi adunga sewa nge ni khuwa po alang thui viawa keini thingtlang lama hi chuan phone vela omve hek lo le bial nu te nein anina chuan kan leng deuh tlut mai thina voi khat ka leng ka hoa mut ka tum chuan khuwa chu alo lum bok nen kamu hi lok thelo chu tukbera chuan ka da chhualai chuan kan chhaka sikula chuan rangwa hanbeng ri thuai thom ka hria engdeu ri roi hnoya chuan ka hanen chowa chutinga kain lai chuan mihring ninge chuan ka hria a chhunga chuan alo oma tukber chu a beng ring hek maya a chiat mai ka hlovang chuan a chiat mai ka hlovang chuan school lama chuan ka tlan chho thuaya ka han thlen chuan tukber vel chu aloin hong vek maya chutinga kain lai chuan varanda lama chuan thom chu ri rek maya ka vain nai chuan engma ka hmulo chutinga kong ring lai chuan in chung lama chuan thom chu ron chhuwa ka vain chuan mihring ni ngei tur palian le mul ther thur mai hi lo oma kain ring lai chuan ka kal do na lama tang chuan thom chu ron nei le ta ka ba hoi le zok chung chuan kain lai chu alo bo te maya ka ngai thalo lu tuk chu ka ho tanal nal mai ni ka ho nuwa chuan ka ruma chuan ka lu ta zanin kher hi chu ka hlau deuh nge ni nidanga ka mut na hmun le ka rian na hmun chu ka hlau ta tlat maya kanu chuan miron ko ni te chuan ka hria ka nei chuan kanu chuan enge ni ta khatinga miron ko pa atia ke chuan ka ko lo thu te chu ka soi le a kamu zui le ngal maya kanu churon lu ta enge tinge zanin hi min ko maya aron tia ke chuan ka ko lo thu te chu ka soya karin dan chuan karam huai muwa khan min zui hoa ka ngai ani ka ton zong kha kanu chu ka hril ta vek maya khamizan khan ka khumbula bible ka da kamu hil ve thei ta ni kanu thilton kumsang ni panga kum khanin ka pa hi champhai tang thingtlang laman sona aizo lama chuan om turin min du biau ma se kapa chuan aremati che lo wangin kapa pos omna na school ka kalmai thina kanin sonna tur khothar chu anwam hle maya akhomi te po anpel bok nen kan tlang nial ngal thuaya ma se anom lo na pakhate ro chu tui har sa ema ngai thla kanum jok nan kanu tong kamang hian soi tamaila tui har sa bok nen zinga te hian kan thowa tui choi turin kakal mai thina to khat chu kakal ma khop maya khuwa ban ma chuan voi ruk lai ka choi to
avoi sarina tur ka choi don chia ka thal kha mek lai chuan kongpuya chuan pazona chu exara la don nge ni aron kal pheya kan tui khor hi kongpui tang hian a peng hnika ma se tui khor tang chuan kongpui mi chu a mu thei vek thung pazona ka muwa ka ko po chuan shelwang mai chuna kal tang mi maya karil ru chuan makatiru hle maya a chan po pazona hi nikum lama tang khan khumbet khan ana ton ti siya ka tui thal chu ka in choya keipo kanin lama ka ho zui ta ni ka ho konga chuan ka hnung lama hian min zui tu chu anom tlat hian ka hria le hoi meu ka en po chuaning ma mu ka nei chuang si lo thomom reng chung chuan ka ho thleng ta thak maya kanin ka thlen ma dewa chuan oi me information mai ka chuan pazona thi tho chu anron soi ta maya kan pa bula ka soi chuan kan pa chuan aron tlo ve che ni chu alo tim maya ke ro mei chia kan i wa nge ni ka hlau khop mai chuna chu mi thil lama chon ka lenga chuna hian voi liam ani ta ngal bok zan lama chuan khoharin lama chuan keipo ka lenga ka hopona ka zung chu ka zunna thlang mai a chuan putar lampang to papakhat hi athi tur chal changang mai chuan amban te lo vai lo maya ke chuan tungei nia khata te khan ngei ti khati chuan ka zuk au nu re lowa chuan ka bul che thei hai kung chu aronin soi ta tak tak maya ka hoilok lan khan kami mu pa la kha ano bole man dai do box sia man mo takin na chuan ka tlan lu ta kan pa chu ka thil mu le ton chu ka hrila ani po chuan milo tong thamu ana atu ka tang hi chuan keima point ina chuan kaum thadu bak to lowa kan pa po na thoka a chhuala hi chuan kan thenom teina ka leng mai thina keima in kaum thin to lo wanga ni yang hewi nuwa hi chuan eng thom dang lamma mu le hriat ka nei ta lowani Stephen athil mu mak chu Stephen a hi ka thian pa le ka kom ngai emai niya heti hian thil ton chu asoi tlai khat chu kan school thanglama mong ra tlan sava chang turin ka kala mong nuai ka zuk thlen chuan mong kunga chuan mishingang deuh mai ma se mei nei thlap bok chi hi an mong chu lo tlana samaya chutinga ken ring lai chuan ke chuan kan perte ang tin kan perta pop maya awo ma phu ni ti hriat takin ari pop maya thanglama chuan ari thangal duk maya ma se natura 100 thomang po a chhuwa lo mai ba ka eng tho ma chhuwa lo wa ka hlau deuh chu ka ho taringot mai ni ka ho nuwa chuan ka pa ka thil chuan ka pa chuan zong muswal mai ni yang atia ke ro chuan ka muswal lo wani ti ka chiang sia khami tuma ka kalna mun kha thakhat vel don chu keima chau phei chuan ka kal thangam lo nge ni mi te mu thu to khat chu kanu chuan lo lama chomhela turin kal tura tia keipo ka ser kher chu ka ton thanuap nu opa choi khama chuan kan kal zui ta nga lani kan wa thlen chuan kanu chuan chomhelak theyang ang chu la zunga chutianga lak lai chuan kei chuan bawlama chuan sava engilo per turin ka kal thung chutia ka kal chu mau kara hian mihring nina danglam na om mi alo ma se tereute mai hi alo sot kuala ka per chuan ka per hu thei reng lo ka per laya kanuin miron kota ka chuan lo lama chuan ka le thuaya khami tuma ka thil mu kha tun thleng hian engchi nge ni kala hrelo wani ka thil ton kha kumsang ni panga khani ta in ka hria kan chung ko hian thingtlang lama kanoma kanom na khuwa hi inza bor verania changkana lama po kan thang chak ve viu maya kanu naw hi panga kan niya ke hi no pang berdo tu kania kaute pani hi school laman chol towa kaparam laman pui thina kau che ro hi chu aizo lama kan chung te na le khazirina om ve bok jing lama po hian kapa hian tho harap hal ngai lowa jing daru vela chuan kan tho chuak vek tlang pui do ni ma se kau te chu nan tho to bange ro in tle min kapa chuan
an tho har deuh pawna hau ngai lowa voi khat jing kan tho chuak chu mak deuh mai hian kanau chuan kapa bula hei pa kau hi a thomi lo aron ti tamaya kapa chuna pa in pia thuaya kau chu alo thireng chu ni in kanu phei chuan atuar thiam lo ema a thi ni la la chuan kan hui liam nga la zan lama chuan kan pin dan vel kan thria ve ka wangin khoharin riak te omna lama chuan keipo kamu ve mai bok zan lama chuan kamu thin ma deuh chuan kek chuak chu eturin kum thlang lama chuan ka kala heti la hi chuan mi zopa ekinang kha hanani ma ya abang ta pam kha ni ya tuite po kan mangai lem lo mul te kan mang mai thina chutia ka chuk chu ekin thlen ma dawa chuan kan ekin chaklama chuan kawang chi mai chu alo ding reng maya chutia lawam chuan kawuni karin lo bangin tungai nia kati po chu min chang thei bok si lo hetinga ka biakla hin mak deuh mai chu min en mi lo mai ni chu kangai thalo chu kanin lama chuan ka chhole ta top maya chutia ka mutang ngai chuan kek chu ron chuak leya ekin lama bok chuan ka chuk thlale ta ama ka muna chuan tu man lo to lowa keipo ka thulut ngal thuaya thamong taka ka thutring lai chuan kaekna ekin chung chu aron ripop maya ka hlalu tu chu kamong te ka thiar sok soka ka chhojui tanal nan mai ni atuk lama chuan ka pa te hna chuan ka thil ton chu ka hrila kanula chuan aladama nga ya zongangu atireng maya hemi nuwa hi chuan aroin lar ngai talawani lawum lu tu phe zong ni lo ma se amak ka ti ma karon soi ve ni e kharum kha kei hi pol som pani zirlai me kaniya kan khuat una tak chuan kom nge nge ni kanuna hi pathum kaniya kei hi au pa ber kaniya kanau chi hi mei chi aniya pol som akal ve me ka kannau pang berero kum khat le kani thung kapa hi kaushan lama ain mangin kaushanu pa hi alani towa kan chung ko chu hausa ni lo mai la kanin potlangin midang kan ngai bik lowa voi khat chu kanu chu dam lo tlat maya kan exam chon lai ni bok nen kaum pui deuh chot maya pol som pani ka pas chuan na ka zan tur thu te le kanau te en kol ka tum thu ka soi chuan kanu po chuan min chuang hle ti chu a me la hria theya chutinga kanin kom lai chuan thei thurai chak thu soya ke chuan chaukalama chuan ka balak saka chutinga kalak saklan chuan alo mu hil ni ber hian ka hria a har huna ero setiin amutna bula chuan ka chhop saka erong chu ka bol san ta ni thomaron nei mai tak lowa chuan kai tho ka tum chuan kanu chu kai tho zo alo ni to lowa kan thelom te chu ka puna ka pa na thok po chu kan phone hoa ani tlai lama chuan kanin vui ta nga lani hun lo tak maya kanuin min boral san ta mai chu apoi ka tia lekha po chu ka zir chhun zom thei don bani ti ka in hria ka lawa chuan exam result por an chua ka kele ka thian te po kan pass ve hlau mai kal chhun zom chu chak ve viu mai la poisa lama har san na kan to wangin ka zir chhun zom thei lo me la chutinga beidong taka kom lai chuan kan khotlang hruai tu pakhat chuan kal turamin du thule ka kalna man tur chu atum vek tur thu te chu ron soya kapa po chan zir zom tu chu milo ti be bok nen atuk lama chuan ai zo lama chuan kan thian ho chuan kan chhole ta ni kanum na tur hostel kan thlen chuan kei room number 5 pa ko manga ka thian te phani chu room number 7 le 8 ta anom thungang warden hena chuan room 6 a chuan om ka dil chuan ni chuan chuan lama siam tlat maya oma thailo thu chu min changa keni po chuan kan ti lui ta lem lo zan lama te chuan lekha zir zo lama chuan kanum khom thina anuam po kan ti phian mai tu khat chu kadam sam lo wang chuan college ka kal thailo tur thu ka thian te ka hrila ka thian te po chu mi lo hre thiamin nilengin mutum chuan keipo karuma chuan kein khunga kamu hil don siar siar tia chuan no pangin phiam thom chu min ti hara thomom nalama ka bakal chuan thom chu re le dai mai thina
ke po chuan ngai that lo na em nei lo chuan kamu le mai thin danglam engma ka tong lem lo wa atu ka chuan kalve sham ka du to bangin college a chun ka vakala kanom sam lo bang chuan ka ho le thuaya ka ho nuwa kamun lai chuan karum bularum ro ka chuan thomaron chuwa ka uluk taka ngai thak nuwa chuan banga chuan ka beng ka da sia kan ngai thak chian chuan thom la chu are le mak mai si ngai thalo do chuan kamu hil ta ni kamut lai la chuan arwa chu asuna sabok nen rum kong khar chu a chianga an siam chung chu karum bularum ro ka chuan komri chu ngai do na atuk lama chuan keipo ka in suan lu ta zan lama kamut lai te chuan thom te chu om reng thina ma se mi tina thei zong ina om lo wangin ka hlau lem lo ka hlau lo wang te po ni yang anu de wa chuan thom chu re ta wang mai ani trap thom kha kum sang ni pani khanin zandang kan ti thinang bokin kan thian ho chuan zana thlan mol bula kan lena thina chuan kan leng lia games te kan khela kan khel zoa chuan ho kan tum lai chuan amo sa chuan chu thom chuin hrim aron tia keni po chuan kan han ngai thak chian chuan trap thomani awangin mithi anumani chu kan ring ngal tuk mai ma se dam lo kan nei po kan venga po kan hre si lo tuna thomom na kan hre dero chu veng chaklama ni thong keni chuan fiangi kan duwa thongron chuan lam chu kan panzui ta ni kan hria tera thomom na lai om vel kan thlen chuan mak deuh mai chuan engma om lo wa kan thom hria chu kan hnai kan watum chuan ain son zen ni mai hian ka hria trap thom ronom na kan thlen tak thei si lawa chuan kapa kan kola kan kol tang thei reng lo mai ngai thalo deuh chuan kan ho ta ni in ka thlen chuan kapa ngai thalo chu alo lamenga ka ho har chan le ka thil ton vel ka hril chun kapa chuan oilo viau ma se thian hawa kan ton ani wangin oilo thei ni bik hek lo le khami tuma trap thom kan hriat kha tu te trap thom nge ni tang le kum sang ni som pakua khanin kau te ho nen thingzai turin ramlama kan ria ka to khat ka tho chu ka tirila hian lona ka ti don nge ngai that lona hian min tham deuh er maya ka chet phunga chuan kalau ti lang nge ni kau chuan inom sam lo mi ati hian renga ke chuan ka that vek thu te ka soya chopo kanei zui le mai boka kan chei khama chuan ni dangang bokin thing chu kan zai le nga la ni lenga kan zai nuwa chuan tlai lama chuan kau chuan ei rong bol turin min chho ma sakti ra e rong ka bol zuwa choina tur changel ka sa thlu ka chuan a thlang lama tang chu mi hring fit ni tur bel hi ron chowa ani chuan changel chu ron puwa kan hena chuan o thum deuh mai chuan horo kanom na in ti chereuwa in holo chuan in ta na poyang aron ti tamaya chumi nuwa chuna bozui le ngal mak mai ni a na te chu la sok sokin kan riana buk lama chuan ka phei le thuaya ka thil ton chu mak te viu mai la kau bulai ro ka soi du lem lo kau hian hetiang tha le ram huai lampang hi oi lo wang ani atuk lama thing kan zai lai chuan kan zai na chen so chu chata kangala tak mai chuna buwa amuna theyang angin kanin boy som nuwa chuan kau chuan min ho pui ta ni khami tuma kami te muina soyang khan ho taila kein ti hliam point karing lo hetiang rammi te po hi mishingang hian aloin lar ve fo ni don he tin kangai tu ta ni khami tuma kangala cheina aron fu na kha anain ka ke tha po a khom deu wangin kaldan lama po har san na ka to pha kalpo ka kal tha theilo kalpo ka kal tha lei theilo wa ka kal te hi ka bai pha deu nge ni tharau sual na thomak bai artia ralte bangkeu rol thar nulat langwal shebe to rual kania mase mitlam chuan nula mel tha shebe viu mase melamin puwa ka ti ve lem lo wangin katani ro me che hi chu wang viu maya chu tiang te wang po chuan ani ma na
tuan thleng po achia kala pai reng tak na chan po no pan lai thian kom hrin ten nupui phanau te nena an han leng kan hmu te hian ril ru tak chuan kalo odbe thei hle maya ma se ka chan to kani miu wangin vui po han tum don thri ni la vui thei kan ni lo ti chu ka pa pa kani ti kain ria chianang tluk hian ka hre chiang hne sia eng po chu lo ni se ka me le kani na hi keima du thlan ni lo wa min siam tu pathianin adu tak le a mangai tak min siam ani ti ro ka ria chian me hi chuan kani dan hi lom takin kapum ve le thei ta ni ole soi kwal du to lovin kan thil soi tura lu tai la kum sang ni pa ni fa wang lai ni ya vai kha chu kan khuwa tang hla ve tak mai thingtlang kholama hian kano pan lai ka thian kom thin hian ronjin ta che kan khuwa chuan luikal na tur le aram pa na tur te halatam asin anwami tv awang tin jin turin min soma khepo chuan ni e ti tur poimo ka nei lo lai lom tin ka thian pa te kholam pan chuan ka jin chuak ve ta ni ka thian pa hi nalrin sang ania sang te tin kan ko mai thina ka thian pa sang te te khuwa ka thleng chu karin nai nan khuwa chu alo nuam nge mai in po za som nga bor ve la oma primary school le an kho sub center bak chu an khuwa hian mun poimo soi turan nei om ka hrelowa an khuwa middle school ala om lo wangin sang te hi kan khuwa apu te bula oma middle school ron kalve wanga hetinga in ria in kom chhota kha kan nia ka thlengzana chuan vahrit sa bu ne na chum chu min han me pui ngal pang maya kei vahrit sa polai ngai ta ro na na chuan tui ka tin mi khwal bere ti lovin choi tam ber kan hi lang chu chutia zanre kan hane kham chu sangte chuan hote khai kan khonula karim puyang che hatia kela pek chuan nialem lovin ka zui chuak ve maya ma se hemizana hian anula min rim puya tumbera cholo omlo wangin nula po chu rim talem lo chuan anin chaklang lama chuan min kal chho puya an kho ka jin don ti hriata wangin zopa zu pui atui tling nge mai chu alo bil lo ka karil ru tak point kalomin kalim ru le maya ti chuan an kom chaklang lama chuan atui tling chu kan hanin dun ta ni trongpo nuamin kan ti po akal thui du le maya atuk lamaram chua dan tur te kan rel du na kan hlim dun nge mai zan chu lo rei ta deu boka in lama muturin kan ho tha kan han mu chu zandang zong zong ain kamutui hialin kain hriani atu kholo wara zanlama chuan kan lo rel dun lok sa tuangin ram chua chu kan tia sangte chuan kasilai man turin apu silai tukuli harapui chung sanga an rep that chu ala tha hei mangdon nia tin keipo chuan katuai fai ngal sok sok maya tok thuan kanei kham hnuwa chuan bu vai zan som riak nen chuan an khoram panglen raman tinam pan chuan kanin zui chuak ta ram lakal ngai lo kania wangin kallamatang chuan ka chaw nga hle maya ma se nep min ti ka lo wangin ka thei to ba ka chhuwa ve ram ramani ye kan thlenga ramalango tha sa po antam nu tu ka ti po kha ka pom hal mi mai kanin rem felari buk te kan suala kortui ruang chu mau manga doin kan buk lama kan la thlenga atlai do to wangin sa chana tur te chu kananin kwal ngal zung zunga kan bukom na tang hla be taka chuan toy to kong lian pui mai hioma ara tamina ra tla chu sajuk sakhi le sate de uzok ten an tlan thina sa chana tur thang te te kan siama thang te hi mun nia in hlat lo tak inau phak mai tura kan siama sang te chuan tiro khai alama de boka buklama kele photila zanre khamlama kan changdon nia tin buklam chu kan pan le ta ni kan bukal konga chon luite oma chu luite chu kan zo chowa zanria tur chakai lian pui pui panga kan man chho nga la eite kan rena bel hi pakhat chau kan gina wangin sangte chon bela chuan cho han chuma
kein meibil pain bel pakhat chau kan nei bangin chakai chu ka thuk phuma kasilai ken te chu ka tuai num pa bok bukot lama sangte chu zairu ruta mejial chu apak khotul tul mai bok sangte chu ron ruta amin to lo mo ti pain kan cha bel chu ron nen pa chuan makti mel tak mai hian ekhayo chakai kha iloro tamai ni mo ati chuan nia ti khana ol sammai lo om bel dang kan keng chuang si lo wa ka lo ti liam ve maya ma se ka thian pa min meng chuan maka ti dewa ka hri da bangin enge ni re re nga ti kan zo chuan a eng ni lo ve chakai hiram hnuai hian pile puten ro tha lo ve han ti thina ma se apoi lo wang a ho lu tuk ka lo hrin lo che tin ni ati liam ve maya kela pek chuan om zia hre hek lo bi ka ngoi ve le vel tamai mai ani anua in kan thleng nu ka hriat le dan chuan chakai ram hnuai ro hi pile pute chuan ram huai chona ni ya an du lo hle thina lo ni zanria te kan hanei kham fela kan sa chana tu lampan chuan kan chuak le ta kan thang te do hi toy to kung kar chein chak le thlanga hian kan siama ke chu chaklama ka thua ani chu thanglama thua khuaron tlaya saba zanrina tur zong te po anrina tur lampan pan ta mo tiong vela chuan kan chaklama tang chuan mihring kuk thom ka hreta thut maya amak ka ti ngei mai tunang huna rampil ril lu tu ka le ngal tu tak ni mo te ka ngai tu lai chuan ka chaklama tang buk chunga ron kuk le ta athanga ka thian pa lam ka chu khoi thak chuan ni la chuan hrebe omang pona lang lem lo zial chu alo pa khotul tul maya ka beng cheri ni ange tin ka ngai tu na chuan thil dang ka ngai tu lui tir ta zo ka anu dar kar khatbel liam nuwa chuan ka pialama tang hian nimran pal pheri deu set ka reta chu ve le ka silai ka kau nga la aron kal na lam chu ka tin zon nga lu bok ka thian pa lam ka hoi chuan a thim to bangin ka mu thei to lo wa ka lo chang taran maya milo nei phei zela amit de thiang deu rial po chu lang thei to ka mu dana chuan sakhi ni nge in ka hria aron nai zela ka tuma ka tin wang lai chuan chu ka sakha tum chu ka thian pa sangte mel che ni in ka mu ta tlat mai le kamit vaim ni yango tia kamit kan noi po chuan ka mu chiang ta tul zok mai bok sia thil pakhat ka puten ano soi thin ka hre chhuwa ka hetiang thila thlen hi chuan ka thiang lo wani nga ye an ti chu ka hre chhuwa ka kap lui ngam ta lo wani ma se thanglam tang chung ka thin pa silai pok ri thui chu ka hriat zom nga la ka phu chiang khop mai le ngal chuk po chuk ngam lo bin thang te a chuan ka thu char maya ka thian pa chom ron awa lo chuk ta che enga tingai thut ringa ti chu ka hre chhuwa ka zuk maya ke chu har chuak tu tang mai hian ka phu deu zuk mai phur fashion lo chuan ka chuk thata ni sangte chu a sakhi ka bula chuan lo thuwa aki toy wat pa chuan tinge inai zok se ka mai lo wa atlan don tak ni la ka hriata wangin karon kap ta mai ni kha ati tamaya min biang na po chu chang lim lo bin ka bodeu hut ringot ka thil mu po ka hril du ta lem lo wa ka ngai ro thalo tak zet ani ka tirila khura ka khuwa hi la sik thein ka hria ti chuan a zon nan thing tuai te a sa zo nuwa chuan ria buk lampan chuan kan zon chho ta ni keina hnung lama ka zona anin kalkong hnim nukle hrui zam vel te chu asam fai pa boka malama akal zela chuti kan lai chuan kan sakhi ka chuna lei chuan min liak ni tlat hian ka hria ka phuna sangi mai sangte po chuan chutia kan phute uzuk chu alo hria ni ome ke chuan kamit waile ka ngai tuna diklo vel mai ni karina bangin sangte bula po chuan engma ni lo pe lungka chuya ka tlu tre palo mole ka ti maya kan kal zela kan sakhi zon chuan min hnim deuh thut mai ni te hian ka hre thina ka tha chu khorna sangi mai bu kan thlenga me kan che me nga kan pu ta nga lani kan pu azwa chona sa te chu kan re pa kan bu kom na bor ve le hi a mun a no ni ma wangin kan thing tu alat
al thadu lo kher mai le ngal sang te chuan thingal thadu box si lova in ven chok mai te ang i veng ma sa don nge ke man ka veng ma sa jok don ati chuan ke chuan tlom ngai chuin kein kan veng ma sa nge vam ma sa ro tin ka chang ve mai boka sang te chu amuk ma sa ta ni relo te a chuan anar zui ngal ta suk maya ke chuan kan sarep na mai te chom thain zanina ka thil mu le ka kuk thom hria te kha ka ngai tua zui neu maya chu tianga rel ru ngam zan na kom lai chuan kan pialam chu ari tarek karek mai le ka sila chu ngalin lai chuan kan chhun eng vela engma phei jong mu tu ra lem lo a nu loka chuan thom ronom na lai vela tang ngi mai chuan pitar jang kul tak mai mel rap tak sam thur bum mai le thuam na ba le drop mel tak mai hi aron lang ta hlol mai le chu ve le otial chuai mai hian honga ro aron ti tamai ni chu ka hlau lu tuka ka sila in ka tin nga la ka kan tuma puak thei ta thlat lo mai ka hlau lu tuk chuan tin nge ko ompo ka hreto lowa ka tha khora ka khomu te chu awai ta ruai maya chu ve le silai thom puak ri thuai mai chu min ti har suk maya sang te chu veron soi nok pa in I tha mo har ro tin ka lu te chu tuina lo lei huwa ka har chu kala khona sa khop maya sang te I mu bem kha pitar khai mu bem nang mai ni ron kap tu kha ka hlau lu tu ka ka tia ka tho te chu ato de up mai bok sang te chuan eng pitar mo pitar ka mu be hlei nem kan sare phi ke te ron e tuma alo hela ka ka pani kha nangla khatiang kha ni lo ombok si nen ka ngai thalowa karon soi har che ni kha hatia ti chuan keipo tlemin ka thakhur te ziom ta boka ka thil mole kan sa chan laya ka thil ria zong te kan zon dun lai mi ron lia dan te chueng kim ka hril ta bek maya ani chuan alo ni mo yom dan kha danglam ka lo tiril ru hle asin tinge min hril nga lo atir te a khan tin min rong thamon ta ngal char maya sangte chuan hetiang hian kan panin kan veng dun to mai don ania khuwa po war ve tre tong zanin ba hi chu kan riak lo mai don nia naktu khowar ve le inlam kan pan ngal don nia atia sarip chu kan vil dun ta ni kathai ro alangam zan lowa hetiang lam thil hi kalatong ve ngai lowa khowar ma te chuan kha pitar kha ka muliang ti chu ka hlawa ka tha chola khona sangai mai ka khuwa te ron sika ka tlun na sa khop maya sangte chuan kan na chona pai te chu min hanei tira kan puan ken chuan ka in khuwa ka tlun na sar tuk chu mi ron tela anu dewa chuan ka ziom ve ta deu bok nen khuwa chu aron war ani tamai boka kanin siama sangte chu min hre thiama ka phur tur po chu jang theyang berin min siam saka kholam chu kan pan ngal ta wang mai ni in kan thleng chu ka dam lo ta char maya sangte chungte na chan min zo po chaning ma kan soi du lo be a ma se a chungte ngai ro a thalo ni mai thiling mo tak chu kan tong ti chuan hre thiam thopa ti chuan ka dam lo ta ka bang chuan mani kholam po ho thei ni ta hek lo be hemi tum hian sangte te khuwa hian kadam lowa kar thum lai ka cham pha ta ni anua ka hodona kabula min hril chu kani rong bol na me chakai ka ro chung chang pile puten andu lo thu tele kha chakai ka ro wanga thileng mo tak ka ton nge rin thu tele sakhi aka kha azuk mu tira keima mel chi anga lo mu be thu te min hrila henda tang hin ram wa hi ka sim pha ka tilowa ma seram hi jan re ka sa chang kher hi chuan ka kal ngai lo ati theyani zin konga ram huai nen tuna kan ran soi tur hi taxi driver thil ton ania kumsang hi som paruka ton kha ni nge wei kha chu taxi stand ka din lai chuan pala balai tak mai hian meron manga an kholama chuan ka kalpui ta ni an khuwa kan thlen nuwa chuan an nu chuan choi ve ngal tu chumin tia chu mai ba ka zoar an tal tur thu te chu soya kepo chu ka chaw bok nen
zanria chu ka kil pui ve ta ni kei kham chuan zialte ka zuwa zialte ka zuk zo chuan kan kholam aizo lampan chuan ka chuak ta nga la kon pui le za nonin kar ka tlan lai chuan ka hmalu ka chuan putar pakhat hi alo kal ve a kei chuan khoi ngai kal don lo chuang ve ta che ka ti chuan ani chuan angai lo thu le ke kala du thu ta chu soya kei po chuan ka tlan san le mai boka ka tlan atang re rawa chuan ka motor ma chuan thil aron phe voi maya kei po chu ka ding chat mai chuta chuan amma putar ka mu khan miron pha ka enge ka mu vel miron zo chuan kei chuan ka ma chuan ramsain kong lo kan thu chuan ka changa putar bula chuan ron chuang ve mai ro ikal na turan ha anahla siya ka ti chuan ani po chu aron chuang ve tamaya chutianga ron thutlu chi chuan thil ri theu phurang mai chuan ka motor po chu atlan hlei thei ta tlat lo mai muang chang chuan tlan ve zelin tlan pa chuan ka phur pa chu ka bia ani po chuan arul tok lek chu min changa chutianga ka biak mol mol lai chuan ama en tuma alam ka ba hoi chon mak deuh mai chuan ani chu thisen chuan alo bual khat vek maya ka hlauna ka lai chuan ani chuan min han chiat khum ta tak tak maya min kal san tur chon kau tuar tuara ani na chuan min siam chiat khum ngek ngek mai bok ka hlau tuk chu ka lo thidang ni ngei tur ani ka har le chuan longdai dam toina chuan ka lo om towa kanu te chuan min lo puya kamit menga chuan hlauna chu ala nge ni kanu chuan hlau to su ibul hi kanum toe hatia keipo thlem chun ka thla chu muang ve ta deu anu da wa chuan ka thil ton le ka mu te chu ka hrila ka chung te po chuan min lo thlamu anin anu da ya kan riat le dan chuan khalai khapa ka ton na mun vela khan bike accident alo towa putar ka mu kha alo boral to ni ome ke hi driver kania voi kha chu PWD min manga leite kan lai thina darkar khata hian sang kha zanga te kan hlo thina ni ka motor ka ti hi JCB niya voi kha chu kan khuwa tangin kan thona tur chu a hlat em lo wangin ke hendimin po hruai lo chuan ke ma chuan ka kala chuna ma chuan ka lo thok chau ve bok nen zannama ka tlan chu kamuta chuai ma wangin kamuta top maya ka chau bok ani yang re lo te a chuan kamu hil thuaya thirin khong ri thoma chuan ka har zok maya ka bain chuan engma ka mu lo wangin kamu le thuaya chutia kamu hil chu JCB ron hor thom chuan min ti hara kamena kanen chuan JCB chu ma chuan alo nung ani chu makti deuh chuan ka op le ngala kamu zui le tamaya JCB in soi thom bok chuan miron ti har le ta ka har chuan JCB chu alo nung le ni chu chuta cha chun ka hlau lu tuk chu ka thona tu lama chuan ka tlan ta top maya kein mu masak berna chuan haria ka dil ve top maya kariak ta ni hemi tuma ka ton ni hi ram huai na thwa kan pu ve top mai chu ni ya enge in ngai dan le ke hi photographer kania voi kha chu sia su ka hian in nei thala turin min ti ve a ke po chuan poisa kama mo lai ni bok nen lai keng tur po hi thiam ve tu an ngai wang hian ka thian pa thala ve thin tho chu ka soma ani la chu aman ram chan lai lo ni bok nen ka bike chuan zinglama aizola tangin sial su chu kan pana kan thlen chuan sial su hotel ate chu kan neya kan i kham chuan thla chu kan la ngal mol mol mai kan lak zo lama chuan chu te kan ei leya ruwa sur ka hlo wang chuan kan ho zui ta ngalani kan tlan lai chuan ruwa chuan miron nana ma se raincoat kan kina wang chuan kan ha ve ve a kan tlan zela ka thian pa chuan ka bek a hi arit lutuk aron ti chuan ke chuan do ta soi mo tin enga ama ka ngai sak lem lo moi fang kan thlen chuan ni chuan ka khuwa siklat mai heta hian iriak mayang ati taringot maya kalpuit berin chuan zel an ngam tak silawa chuan tin kari apui ta ni
zana kan mutna chun heti hian a soita khatia kan chuak kha mui fang kan thlen ma deuh khan kudwat tak mai hian ka ke aron mana a thale hnuwa chuan ka bek chu thok le khata aron rita thut maya ka hlau lu tuk kha ka dam lo tan ngot mai nin ka hria ti ta ni hemi tuma kan riak hi atu ka chuan kan ho pheya engma thil danglam kan tok zui to lem lo wani pakimatha kei hi thingtlanga seilian kania mase zerna wangin khopui lama kom tam zo ka bie ka zo po hian na kala nei lo wangin kaute bula atul tura pui tur chon kom vea kau hi PhD lama thoka chutia kom reng lai chuan ni chu thingtlang na man sona ke chuan ti tur ka nei wak lo wang le an ni chuan pui tura om ve tur chuan min tia kaute chu ka zui ve ta zel maya kan va omna khuwa chuan kanom tira chuan tu ma chung te kan nei lo bok nen anuam lo ka ti ru piau thina ma se kan hanom reya anuam reu phian mai anom na chan po kanin chaklu ka chuan peklam na haum wanga niya chutia kalam chang chuan kan ti ti hozi thina pakimala hi mi fel takalo ni bok nen ka lowa kanin nelin anzu te chu ka chuan puizi thina hetia zu ka chuan pui hian in tur te ka hlobe thei thin wangin azia phian mai heti lai po hian zu hi kein na sareng boka ahnua phei chuan keiman ka chuang vea ka pek sakle vek boka kein tur le hlo ashanin ka nei thin bokani zan khat kamu chu pakimate nu pa chu anin hawa nidanga anin haw nen chuan ainang lo tlat mai tun tuma hi chuan pakima chuan uireya apwa anu la chuan aphana samai sia anin haw chuan ziom lam chu pan thei lo wangin anu phei chu anin lama a ho pha hian renga anin then nu a phei chuan pakima chuan zuwa in na sain atak salam po asoi sel na sareng maya atopa phei chuan andai relo an hlau wangin anu chu an ko saka anu po chu atira athinari mangkhan alorim to bik lowa aron ho vele mai boka damdoin lama chuan pakima chu an kalpuya ani chu apum puilam chu alo chena sa to maya adamdoin lo tang re lo te a chuan aboral zui tak nga nani aboral atanga thali hnu vela chuan chutinga pakima anu pui zu ka chuan saklai chuan ka chaklam dewa chuan thom chu aron rile sat sat thina ke chuan VDP ho chu anron kaldon mokati chuan engma thom chu om zui tak le silo wangin ngai thatak chuan kom vele mai boka anua chuan pakiman pui chu aron tre thot maya kan zo chian chuan ani chuan amut mai mai lai chuan asama aron ke thu te chu soya ke chuan lauru biu mai la pakiman pui chu kan nim ve mol mula zan khat chu pakiman pui chuan heti hian min shila zan lama chuan an varanda tong thoma hria thu te chu asoya tunlai hi VDP lam hi an sang de nge ni hatia ke chuan VDP chu ni se thoman chu karin lo thu te chu ka hrila amai chuan thom te chu kan phim khurin kan zu chuan po kan phim khur pui viwania anua chuan kabula chuan pakiman pui chu alo kan leya an pa thla mu thu te hasoya ke chuan hlaro tu te chuan kalo thlamun ve luam mai ani chuan heti hian asoya ain bo lain apasalin bangkila tanga alo thireng thu te hasoya hemizon nuwa hi chuan amang angve bok nen pastor te kan kowa anina te chuan tong traina te manga hemi nuwa hi chuan pakima thla hi aronin lan ngai talawani kumsang ni pasari khani in heti lai hian rol tharnun kan man ve lai khania chungteng zan lenan phanlo po hin rukin kan chuak ru le tho thin khania ka thian kom thin te lai hi den rai ten nim thina a thenin zu te hanin boka ke ro chon zu chi a hi kein ve thina zan khatin khom tur ka chuak chu in khom talo chuan ka thianu te nama chuan ka kala rei wak lo kom nuwa chuan thlan muwal kanin mu khom na tur lama chuan ka kalta ni
ka thlem thlak hma deuh chuan ka thian te thawm chu ka hria thawm awmna lamah chuan ka kala ka thian te reng reng chu an lo awm lo wa ka hresual mai tura chuan ka ngaia ka thian te pawh thlan lung chung thu chung chuan ka lo nga kran mai chu tinga ka nga ring lai chuan ka chak thing awmna lama tang chuan thawm chu aron ri phei san mai ka lai tar monga lai om chuan ka ne na chu ta ka mu chu sang de ma se a mai bore ro mu chian thei si lo hi lo kala kalampana lo kala wang chuan ka hlau khop maya ka hlau tu chuan karil ruin ka lo tong trai mol mut maya chu tianga ron phei lai de chuan ka thian te thawm chu aron oma an lai eng ka mu chuan ka tho huai thei ka hoilet le chuan palian deuh chu lo bo to a ka tho huai mai ka thian ten ron thlen chuan ka thil mu vel chu ka hrila an ni po chuan niak te nei takin tin an va en vela engma an va mulowani an thil ron ken ho chu kan ti zunga ke po chuan zu tlem an ron ken chu khain ve a anu dawa chuan an ni la chu an nuam to mai si thian pasang roi phur chuan ka paliana ka hmuna lama chuan avakala local ve da chu ka thian pai lo ti themo an ti vela aw ngek mai bok thlan chunga te chuna thuwa chu tianga thu jeng lai chuan po thatu omang mai chuan a thu hle lai chu atla tok maya anuwa chuan an han pe dang mai chuna dul te chu ai ple choi thin anuwa chuan rak teng tung chung chuan ka boy soma kan ho pui ta ni in kan thlen hian a then chu an la rui khop maya thian pasanga chuan heti hian a soita khatia thlan chunga ka thu jeng lai khan sang de umai hian miron pot thla min pe zui ta hrep mai ani hatia ke po chuan ka mu kha ni don chu ka ti ta ni hemi nuwa hi chuan poi khat ma thlan mu lama hian zu in turin kan kal ngai ta lo wani ka sa chan na he thil hi pazona thil ton niya pazona hi pasal thanu tok tia han soi tur chu ni lo ma se saka ve thei tak mai ania voi khat chu kapunen anti ti lai a ka ngai thak chu ta ka hria chu karon sei do na voi khat chu phai zol ngo khulawa ka ba ta bo tu lai vel chuan kan nu chuan wawa chuan pangbal chu aching khat de ka hetiang kan ti na chan hi bo min hun vela po sangalin bu an khoilo nan an ril ru lak pe nana kan ti niya tlai khat kan riak kan ho tur chu kan nu chu amain ho tirin ke chuan sachan ka du tho chu ka hrila kan nu ho nuwa chuan zial te ka zule te ya ka sachan lam tura chuan ka chuk ve ta ni wa bulte a hian thei hai kung oma chumi ka puya chuan thuta chan chu ka tumta ka thuta tangari po alaliam lo wang tia ka thanglama chuan thom churon om set maya thomom dana chuan sanghalanom tong in ka ngaya thomom nalam chu light nen chuan silai chu ka me bela ka tum chuan kan tin chuak ta ma se pakhat ma an lo om lo wa kalai chu ka ofa kan han chang le ria ka chaklam dawa chuan sanghal han tlan thomang chi achu aron ri chuak le ta ke chu in siam rem le thua in anu de luka chuan kom na thei hai kung chu aron in soi ta tak maya kanin khop maya laulama po thok lowa awan war jong son silai chu ka kap ta thui maya chumi zowa chuan thom pakhat ma om ta lowani are henare ta tlok maya anuwa kapu bula ka soi chuan kapu chuan chutiang te chuan ikap theina ati chuan ni chuan nidanga sa te chu kana chang theya khang ho khan an lau nge lau lo kha ka hre cha ka lom atia hemi nuwa hian pasoi te pon an wa chang ne ni o me ma se engma an wa kap lo khami sangal ho kha chu rammi hian an ho be tlata ka nga ya ni pason tlungmak tuna karon soi tur hi pukap sanga thil ton niya ngai thlakanom jok nan asoyang hian dali tamaila akum kha chu ka chiang ta chi lo tlai khat ka na thok bang chu ka bang ma dewa tlai danga sabat hom ka hria thin na lamola chon ka kala tlai danga sabat hom ka hria thin na muna chu mak de main
eng thoma hria tur awm lova chutianga uluk taka thawm ngai thlapa ka kal zel lai chuan thingkung bulah hian pasawn tlung hi lo to tur maya ke chuan savakai poina hlok zawk a lawm tiin kapot ngau mai ka pawmul mut lai chuan magdeuh mai chu ka kuta chuan aron potlet ve ta tlat mai ni chu makka tilutuk chuan chu pa chu kalai taringut maya kan lai chuan thil magdeuh mai chu a chhunga chuan note banang tiat lek hi lo oma kalai chuaka ka pai ta mak mai ni kapa hun chu ina ka hon thlenga kan han siam chu magdeuh mai chu padang anglo tak mai hian a thak tlat maya makkan tilutuk chuan pachhalowa ngain kan pai taringut mai ni vanei thlak deuh mai kan chhung kwa chuan pa kan e awang chuan har satna kan tok lem lo thung kanu Hilton kapa hi high school zertir to niya kanwero hi chu in chung sakrekle fate en kol hi anani de bera achangin tumbu te khor thina kan khuwa kan saljo thailo po hian aizo lama kan thon mai thina kanuin min thil danang hian soitama ila thianu sangte nen bung lui lama tumbu khor tum kha kan niya sangte chu jinglama chuan athingek chu ain che palawangin aron kalve theitalowa kela chuan kalotum ve laklo to nen choi khama chuan bung lui lama chuan ka kalta ni mi chu an kal ngai vak lo nge ni tumbu po chu alo tam phian maya chun lai vel chu hani to ome tia chuan lung chunga ka thuwa ka tuiken te chu kanina chutianga kanin khol lai tak chuan ka chaklama tang chuan changel chu aron tloringot maya marang tak chuan kom son ngal thuaya hetianga aron tloringot mai hi makkating e mai an chan po tlutur omangin engma om lo wangani ngai thalo de chuan luidunga chuan ka chho zuya luidunga ka chola chuan ka dinglam sira tang chuan uibo ang de mai hi aron ri chuak le ta ding chunga kanen vel po chuaning ma ka mu chung lowa ka chho zui zela ka chak dewa chuan lai rok tumbu chu ka muwa kala chak tlat maya laktum chuan kan kita chutia ka kilai chuan aram lama tang chuan patling auro le hi ari pheiru aru maya ngai thalo to chuan kalo en ring maya kain ring ngai chuan sakhi patuai hi ron chuak hlol mai ke po chu ka tho huaya ma se patling auro aron chuana kha sakhi aron chuak le ta de mai kha amak chu ka ti deu sakhi huk dan vel hi chu ka sheveya khatianga mishing oro lang kha chuan an huk omang kala shelawani hemitum hian ram hoi ningi tura ka hriat hian ka ho kong tluani min ti poi tluan thakani tin kanu chuan a soi sangal hasei he sangal karon soi tori hi kumsang ni som pasari kuma kau ka khania hemitum hian sangal chana tona ni lem lowa hoi khat langa lowa kan kal chu kan vai min chu sangal chuan an lo be na samaya a hlau tura kan tar po chu sangal chu a hlau lo nge ni alo la be fo maya ko chuan ka ba chui zui chinange ti pa chuan kanui nen chuan an kalta kan lo ni na mo le lama chuan mau hak lung khok rok noya chuan avaka ta ni amul tlak lai ni awangin keini asa phurtu te po hian makan te hle maya ai tlak do na mi te kan ti hi renga kan thiam pa pakhat chuan abain chianga chu sangal ha sai zia choron soya keni po chuan kanen ve ngal thuaya asoyang tak tak chuna ha chu asai le mayafichan ve vel chu atling deuh thuak o me in lama kan zon ho nuwa po hian kan khuwa pau pa deuh te po chuan ama kan ti thu chu an soi ve sap sap bok a lo nam ni lo ma se ama ka ti ma karon tar lang tel ve ni e ram huain minum tuna karon tarlan tora hi chu kapate te thian tun thil ton ania kumsang ni paku kuman ton kha ni nge nge a ngai thak lom jok nan ka tonang hian kan soi mai ange ka thian pa hian sial su ka bial nu ne ya kini hi aizo lama kanom dei thong zantin deuh tho hian ka thian pa bial nu rim tur chon baikin kan kal thina
chamring le sia sukin karawai o tan ti thin le motor vel accident na mun hi asang an ti thina wangin bike chu nei lo maila pahnia kanom hi chuan anom thin deuh wang le lo om chu aziom deuh wangin ka thian pa bike hian kan kal mai thina mi ten an soyang deuh thil phe boyang te hi chu kan mu fo thina enga ma kan ngai lem lo vai khat kan leng le chu kan lo kai ve deuh bok nen kan ti tui ta phian maya zandar som pakhat vel thleng kan ti hnuah chuan kan kholam pan chuan kan ho ta ni hemi vai o tam ti mun kan tlan lai hian ka thiam pa nen chuan kan thlang dewa retaining wall an siam chunga mishing thu chu kan hmuta maya kan hlau lu tu chu tlan chak kan han tum chuan kan bike chu atlan chak thei ta reng lo accelerator a fula kan pam hnuah po chuan atlan hlei thei lo a cha chu ni e ka thiam pa la chuan hlau bok nen so miron umania tlan chak ro atireng mai boka bike la chu atlan chak thei bok si lo chamring khuwa chu kan lut tia chon bike po chu aron pa ngai lea hemi zana hian kan wa mum sakber ina chuan ria kan dila kan riak ve tok mai atu jinga chuan kholam panin kan ho ve ta chawani khami zana kan mu kha enge ni tang ti te kha kan zona chu niya ma se kha thil khan mi tin a lo hlova aba nei thlak hle ani ram huai nge thlasang no pangte kan ni tila kum ko vel chu kan ve to me kanin mun nei ve chun tuna kanom na hian in chete kan han sa ve ya thenom nai nom lova zana phe chuan kho har thei khop mai kanin bul nai vel chu ram hnuai ve kalani ya kan bok te hi sanghal hian anron rim thina kanina tang hian thlan mual hi nai te niya ma se launa changim em pho kan hre chuang lo seum ber mai chu kapa jin chua changa kanau nen kanu nen kan pathuma zan hun kan mang thin ber mai choni khotlanga chiat to kanom chang po hian lo ena hian kain ngai rowa pathian zara kan chung ko hian mit hi kan lau bak ngai lem lowa ma se chutiang lo nei em lowa kanom lai chuan thomero kan rhezeu zeu ta mai achang phei chuan patling rit phur ma tak mai hei hadup dupang mai hian aron ri chho dup mai thina kom thlang zon ron thlen hian ari dup maya are lewang zel thina enga ma kan ngai chuang lo achang chuan natuar chau tak mai rum hmut ang hian aron rum le hmut mai thina achang chun phun ri bul te ron om le thina in noya te thomaron om le thin kan zuk en hian engma kan mu chuang lem hlei lo wani zan khachu furlai niya ro cho sur bor maya tui taka ka mu thilai chuan ka jun chuak chuan minti harta zok mai zun tuma ka thodon nai tak chuan kan tuk verlam kanin chule karap nei mai le mishing mel po pulo hian chen hau chung hian aron dak ta heu mai le rang to ka mut le inlu khop chu ka ruala thlan chu atla mai po ni lovin ka hu ne ngei mai khobar thleng hian ka dak chuak le talo reng ani chutianga thom hria tur le mu tur chu hom reng thina re te kareng anei me ulo atoi zong soi tamai na hun le ni kumte ve me chuan chal khoro tui kang hun lai ania jing khobar ma jing dali vela te chuan tui choi turin kanau nen chuan kan chhuwa ka thlanmol chaklu ka hian tui choi kong oma thlanmol kong chu atan tlang ani kanau chu kal ma sa anunga chuan ka zui thla thlanmol kong kan po thla trep tia chuan kanau chu aron tlan le ta thot mai le tos lai keng zo kani boxi angai na felo de chuan ka ding reng maya ka din ring lai chuan ka malu ka chuan room ri ka hreta mai kan hoi kuala ka mu boxi lo ka ma zon ka hanin le me zongin ka rei le ka mul thi cho ding mai po ni lo a tho chuak vek ni mai hian ka hria alu ka mulawa korwar ha ke kordum lampang hi ha boka engmel nge puta mei chiange mi pa ni po ka hrenik love baklengin katrin ko lai nen chuan katlan ri chho taru morum maya katlan nge ka thlok po ka hrelo
mà xe tùy trôi lâu chuan riêng thua erong bol na tur thôn bốc xí lâu ka thil mu wanga thakhur tur pola re zo lo tia chuan kong le lama tang chuan chiang reng tak chuan kan kal le ta ma se engma mu le ton chu kan nei ta lem lo wani tun nu hian ram hui nge thlasang niang le tin ka ngai tua thin kamit thla hin la cham reng thina khati hunai no bangkum komi chau si kha karinai khan kalo huai te ka te tamai mai thina ni sang chal kon kuaria ram huai thi sen lung nei bul sang chal kon pialu ka kuaria chon lung thi sena bualang deuh hi om thina he thil sen he chang na tama a chang na tlem thina kamator chuan na he lung thi chan chin hen soya makati mawangin karon serve du chawani painar hobin helai kong an lai khan helai lung hi hal dar kan tuma muninge moza ta lung po an ver thoni atu ka halata nan nu chia ta ma se jan lama chuan painar officer pa mu manga chuan ram huai lawin lara ram huai pa chuan helai mun hi kan che na ni ya in ti chiat wa chuan nang le i chung le i tho pui te chunga thil thalo taka thlengang yoi lo ta kin a chin chiana nunga kan thi sen kan lo ta tanga ti ya atu ka chuan zan lama angmang angi chuan thi sen chu alo om ta si ya helai lung hi an hal dar ngam ta lo wani tak tak ni ta se helai lunga hian ram huai lo mangem le lung la chu thi senang de bin la bual mai box si ya ram huai ram ri kapa te tle ro lai thil thleng kapa te hi south limen kho chuak son ni ya an tle ro lai hian thil mak ang reng de mai thlenga nichin mai khan min shila karon soi ve do na ni south limen anom lai chuan kapa te hi tle rol te an la ni ya chuti lai chuan kan chung te tho an hming chu ta lang lo mai la chumi te chu limen thlan moi bul mai a chuan anoma an ni chung chu an tam thei reng lo mai an thi maya chuti lai chuan kapa pa kapu te unau jing no pang ber pulala tuna kan thian nu te pa hi regimina tran lai ni ya silonga anom thina silonga lai chu mu mang du mai hi nei ta amanga chuan ram huai hian aram ri chin chu lo ko muwa aram ri chu hmul hin lo rin zai mai chu aram ri china arina chuan kan chung te dam thei ro de te in ban chu arin chunga chuan arin lu tel ve tat maya pulan ngai thalo chuan kapa te chung chu le kharon thon ta wang mai kan chung te thlan moi bula la om te chu in son chuak wat turin aron cha ni kan chung te po chu arang in ain son chuak ta nga la mak de main chu ta chin chu an le tangai mi lo mai he kan chung te ka ti hi u naw rual ve tak mai pakwala yan niya an pem chua ma hian an thimang man tre pani pani chau an thi bang manani kapa soidan chuan anina an ria pui te po hian ar te hi lo na yang mai hian an ai wak zela an wok te po hi zana hian lo na yang hian an rit lai war zak zel atiani makve mai deuh chuni kon pui daya paliana mo kumsang kha zakwa samrit pakhat July ni saria MST bus Silong kal holam kon pui daya accident le anua bus accident mun vela thil thleng mak tak le thomak tak an hriat thin hi kan hretlang o me tunami hi an moi ro hi chu tun hnai mai thleng ania bus accident nen ain kung kayam chu ka hrelowa July ni som pali sang hi som pali khan pusang lo tale anu pui chu bus accident na thlang muala chuan an fea an ho tlai dewa khua chu ala eng ro tia an honga thui bak lon kal nuwa chuan kong thlang mau ha ka chuan sawasham ni om tak mai makde men reta an hoi tharwal thot maya mau kara chuan war de reu ruao palien zet mai hi an zuk muta maya khua thim leklik to wangin alang chiang to lopa makan ti le maya pusang no ta chuan fin fiang e duwa ama hi pasal thani o me anu ne chama kara chuan thom dim deuh takin an lu thla
thom dim dim nan pan thata palian po chu ana che so na ulova ambul nai se sot anjuk thlen chuan an ngai chu thachi alo ma se pusang no ta chuan eng tiang chi lian le sang nge hria chena do tlat maya ambul nai le zuala avakala avar buang do thor mai hi ni atiani ti chuan han te ta chu palian chu atona le se china tang ringot point fit ni la sang ani ome hetiang pa hi ala mongai lo wangin ei chi ni le ni lon shelawa tunlain pa le bekang ei sula ta me ma wangin khoilo binan kalsan thamai ni ome nu pakhat tharau kan thian pa pakhat sakordai kho chuakin man dewa min shilania sakordai anum lai nu pakhat athia wa no se na thi sana chumi kho harina chuan ria ka zanlai pel to hian mi dang mu thil vek to lai na zun chuakin ati harani ome ma se chuti lai tak chuan to ber tangin an mi thi ta ngei tharau kha nu pakhat le putar pakhat ne to ber tang lo lu ta kan thian pa chuna in ringa mi thi chuan apa no se na thi san apa ina mut pui chu ala pom chungna oya putar le nu pakhat lo lu ve te chuan kan thian pa chu an kal hol char char mai kan thian pa chuan lo wangin an thut chua thom nei chu tuma ma se a che thei mi lawa atong thei bok lawa ara lo khuanga putar chuan tiro I ho to ang du tok to ro ar po khuan to chu tia an lo lu na tuk bera bok chuan chuak le ta ni ka thian po chu a che ve thei ta chawani an thawa awazung ta ni na soi imumang mai ni lo mo ka tia kamu mang chu ni lo ati ve tlat mai